Tiang lak hian thu hma vak hi nei chi niin ka hre ta lo. Fimkhur a ngai riau mai a, tawngkam te pawh hi. Umm ni e, hei vawiin hun kan hman dan te kan hre vek tawh a, sawi sawi vak pawh a ngai lem lo va. Ka rawn dinna chhan chu tunlai kan khawvel kalphung hi ka sawi duh a ni mai a, ka Pathian thu hi a rau teh chiam lem lo va, leilung khawi a nih avang hian hei thuthlung mite hi kan pawimawh dawn hle a ni tih kha Ka sawi duh a ni. Thuthlung a chet chuan ram leilung pawh che ni tih hi inhriat ka duh a. Vawinia thuthlung a che nasa em em a, a thuthlungah pawh harsatna tam tak a hriat thiam lohna te, a la hmuh fiah lohna te thil tam tak a awm a ni. Chung atang chuan ram leilungah pawh nasa takin E, boruak a lo tlan chho mek a. Amaherawh chu Pathian hianin leilung hi malsawm a tum ve tawh a, tunah hian leilung hi kan hmangaih tur a ni tih hi ka sawi duh a ni. Ka nu tih khawpa leilung hi kan hmangaih loh chuan a malsawmna dawng tlak kan ni dawn lo a ni. Hun hmasa kan ram leilung kan ti duh dah lutuk a, hei kan hria anga, Thlai thlai i lo vel te tui hna pawh a ramngaw zawng zawng kan thiat zo fai vek a, tunah hian sorkar pawh a mang ang tawh a ni. Company lian hi an lo lut a, sorkar in a control hlei thei lo a, kan lui tui te leivung in a chhil zo tawh a, kan nungcha te kan sangha te a kan engkim mai chak ai khang zawng zawng te kha tunah chuan A, a rem mek a ni. Hei kumin te pawh kan thiang a, tlawng te pawh kum dangah kan hre ngai lo, tui a tlem tawh lutuk an ti a. PHE engineer in mahni a sawi dan phei chuan Ni hnih ni thum ni li vel khua a that chuan tui hi kan harsa dawn a ni tih kha chanchin tharah te pawh rawn sawi a nih kha. Chutiang te chu kan khawvel kalphung hei nisa nisat dan te pawh hi kan hria khua lum kan ti a, kan phun kan phun tawh mai a nih hi. Kan pi kan pu te hun lai khan he ram hi ram nuam, ram hrisel a lo ni a. A, khatiang khan engkim mai a, climate pawh tha em em mai a ni. Tunah erawh chuan ram kan hmangaih lohna avang hian kan ram kan ti che reu zo tawh. A pawi hle in ka hria a, chuvang chuan hnam fate vawinia hnama kan thawh harh hi a ngai ta in ka hria. Hnama kan thawh harh loh chuanin e, kan ram hi khawi ram mah hian an rawn enkawl dawn lo va, chuvang chuan he ram neitu chu a ram neitute hi kan ni mai. Hei tunah pawh hian inhriat tawh ka ring tho a, ah he ram hi Pathianin kan pi kan pute hnenah khan ah ram ruak a lo pe a helai hmunah chuvang chuan tu ram mah ni lo a, chuvang chuan sap hovin ah kan pi kan pute kha he he ramah hian rorelin lal nei hnamin ah lal khua leh tuite rorelna hnuaiah kan lo awm thin a ni. Amaherawh chu sap ho khanin ah min rawn ah hneh lak ta a, kan pi kan pu te pawh khan an lo do nasa em em a ni. Amaherawh chu Kumpinu sorkar han do meuh tur chuan kan hneh ta lo va, tichuan British hnuaiah kan lo tawlh lut ta, kan lo tlu ta a. British ho khan sual ang reng khawp mai a, ah kan lal te pawh kha original lal ho kha eh an dim lo va, duplicate lal an siam a, khang ho kha Christian an rawn siam hmasa a, kan pi kan pu ten hmangaih taka lo in enkawlna khuanu khuapa chunga Pathian tia an lo sawi thin a te chu sualah an rawn puang ta a ni. Chutiang chuan e sap ho khanin min awp bet a min then darh a, chuvang chuan tunah hian a Mizoram dil mawi ber chu rih dil a ni a, Burma ram an dah daih a ni. Chutiang chuan nia vang mahsela khuanu ruat a lo nia vangin Pathianin a hun hnuhnungah chuan tunah hian kan pi kan pu ten he ram a luchhum banchhum huam an lo neih kha tunah A international boundary ah lo awm thin mahsela khawchhak lamah khian tunah chuan an ram a buai a, he ramah ngei mai an Jerusalem ah an rawn lawi ve mek a ni, an lo kal ve mek a ni. Burma kan unau Zohnahthlak tam tak te tunah hian Mizoram ah refugee angin an rawn lut thla a, sorkar pawn theihtawp chhuahin India sorkar erawh hi chuanin a ngaihsak duh lo va. A chhan chu engvang nge niang tih te pawh kha kan man thiam mai turah ka ngai a. Chutiang chuan Burma lamah kan han buai nak nak a, tunah hian Bangladesh lam atangin kan zo hnahthlak Kuki kan tih te hel leh Bangladesh hel an inbeih avangin awm ngam lovin Sihlet tlang dunga Zofate Mizoramah an rawn lut leh ta a ni. Chutiang chuan mahni lawk a la ni a, thil rei pawh la ni lo. Chumi hnuah Manipur-ah kan u leh naute, Zofate sawlai hmunah an lo awm ve a, sawlai Manipur kan tih, Imphal kan tih te chu Zofate Zo hnahthlak awmna vek a ni. Tichuan sawlai Manipur ram saw kan hriat thiam theihna tur chuan Phaizawl zawng saw Meitei ho chanvo a ni a, amaherawh chu tlang ram saw Zofate chan ram a ni thung a ni. Kuki kan tih te, Thado kan tih te, Paite, Hmar, khatiang ho kha Vaiphei kan tih te chanvo vek a ni. Chutiang chuan anni pawhin sawlaiah Manipur sorkar awpna hnuaiah rei tak an lo awm tawh a, amaherawh chu Zofate hi Pathian hian min dah dan hi a lo danglam khawp mai a. A, kan culture zawng zawng a la inang vek a, a, sawlaiah Burma pawh inang a, Bangladesh ah pawh inang a ni. Vawiin nia kan ni kan form helaia inneihna a, monu leh mopa in an hak ang kha i an ha ve vek tho a ni. I kan hla te pawh hi an sa ve vek tho a ni. Chutiang chuanin kan danglam reng reng lo a ni. Tin, Pathian thu-ah pawh danglamna kan nei chuang lo a ni. Chutiang chu kan nih avangin vawinia pawh hian Heng kan unaute hi vawinia chuan an awmna ram atangin ram an lo humhalh ve a, tlang ramah Zofate luahchin ram hi Malsawm Kawlnian Greater Mizoram tia a lo sawi a kha a tak ram tunah lo thleng tan ta mek a nih hi. Manipur ram te pawh a tir chuanin thil awihawm lo a ni a, amaherawhchu tunah hian Meitei leh Kuki han ti ta bik ila, khatiang kha an indo va, nasa takin an inbei a. Tichuan, tunah hian a chhan leh avang chu engvanga indo nge kan tih chuan, Meitei ho hi plane leh phaizawl an awm a, an tam tial tial si a, An ram luah sawn khat mai dawn in an hria a, chuvang chuan tlang ram erawh chu chu la ual duai si a, sawtah sawn awm dan an ngaihtuah a, High Court ah te an thlen a, High Court pawh khan ngaihdan a e a siam a, kha kha Kuki lamin an duh lo a, khatiang khan harsatna a rawn in mun tan a ni. Hmaan atang tawh khan chumi chu a dan te siam a, a meitei te plane a awm ho Tribal pawh ni lo ho kha awm tir dan khan ngaihtuan Chief Minister Biren Singh ho ho sawn chuvang chuan saw pawh saw meitei a ni a, a nupui pahnih a saw Christian a ni tho a, khatiang khan an buai nasa a, tichuan khatianga meiteiin rilru an lo neih sorkar nen an tan rukna kha a lo lang chho ta a. Enge kan tih chuan a silai licence nei zawng zawng khan silai rawn tung vek ro thahna an ti a police station ah tah chuan an tung vek a khatah khanin ih ti hianin buaina a lo chhuak ta a ni. Lo inven vena tur an nei pawh kha a theih tawh lo a khatiang khan inbeihna a lo thleng ta a biakin tam tak an hal a in tam tak tlang mite kuki in te Tha do vai phei kan tih hmar khang in te khan hal a ni. Chutiang chuan ah Manipur ah chuan harsatna lian tak tak tunah hian a thleng mek a ni. Ah tunah hian a la kal dawn chauh niin a lang a. Mithiam te sawi dan phei chuan ah hetianga meitei ten tlang mite ah an awmna ramah awm tir an tum tlat chuan tlang miten an duh dawn si lo a. Chuvang chuan nasa taka inbeihna a la thleng dawn a, chuvang chuan UT emaw demand ve khan tum dawn a ni tlang mite sawn. UT emaw min pe ve ru tia central ah nawr an tum a, khatiang khan an buai an buaipui ve tan dawn a. Tin, tunah hian Kuki ten an sawi dan chuan tar leh naupang chhia erawh chu hmun him lamah in awm ang a, Nagaland ah te, Naga ramah te, Mizoramah te hmun hrang hrangah in awm ang a, thalai erawh chu Manipur hi in chhuahsan tur a ni lo, kan bei ve dawn a ni an ti a ni. Chutiang chuan tunah hianin ep tan chho dawn a, tin Meitei hian an ti dik lo nasa em em mai a, Commando an ti a, Manipur sawn Commanda sipai an nei a, chung mite form ha khan Meitei ho khan Kuki ho kha nasa takin an nula te an pawng sual a, nasa takin an kap a, khatiang khan an bei a. Chung chu an hre vek si a, sorkar pawh mang ang em em a, an governor hovin an meeting a, sipai general ho te nen khatiang enge sawlaiah sawn thleng dawn, president rule a nih loh chuan he tuna chief minister A, Meitei pa awpna hnuai hian kan awm duh lo an ti miau a si a. Chutiang te chu a nia va, kan sawi duahna chhan chu he ram hi Pathianin a a ram laili takah min lo dah a, chuvang chuan in puiah hian an lo haw a, an lo haw dawn a, e mi tam tak hi tam tak erawh chu kan ram hi kan zauh dawn a ni. Greater Mizoram hi tunah a ram neituten an rawn sawi tan ta a nih chu. Manipur ni mai lo, hetah Chittagong Hills tak atang pawhin kan ram a ni an rawn ti ta a ni. Mizoram a rawn beh hian duh tawh a ni. A, amaherawh chu kha kha chu UNO e kal tlang daih a ngai dawn a, Burma ram pawh than tlang kan tih khitah a, tlang ram zawng zawng pawh khi Zofate luah chin ram vek a ni. Khang te kha tunah hian e anni pawn sipai sorkar avangin an lo tlan chhia a, tichuan ramhnuaiah Eh, an awm a, hel te tunah hian an din mek a, eh, PDF, People Defence Force an ti a, chung te chu mipui veng himtu tihna a ni mai a, tin, ah, Arakan Army kan tih te, KIA, Karen hel kan tih Army te, ah, CNF kan tih te, Khatiang khan hel an nei vek a, eh, hnam hrang hrang khian. Chung mite chuan tangrual dawn a tunah hian mahni khan, eh, Kan thuhriat hi a dik ah ka ngai a, han sawi ta ila, Karen General kha hemi tlang mite ramah a zu kal a, tah chuan in ralthuam hi a chhe em a, a la ho em a nih hi, hetianga Burma Army bei tur chuanin in ralthuam hi a la hman tlak lo, ralthuam tha kan pe chunga training kan pe bawk chunga Karen ah hian Tichuan, Burma sipai hi kan bei dawn a ni ti khawpin tunah phei chuanin ka hriatsual loh chuan an sawi dan chuan thlawhna kah thlak theihna pawh missile pawh an nei tawh a ni. Chutiang te chu a nia vang kan khawvel hun hi rin aiin a muang lem lo a ni. Chuvang chuan khilai khi ka han kal tawh a Burma ram pawh khi Tahan te Khampat te ka han kal tawh a, Burma thil reng reng khi China siam vek a ni. China China company atanga engkim mai khi din a nih avangin chuvang chuan tun hunah hianin kan sawi duahna chan chu a entirna a nih mai mai chu. Chuvang chuan kan ram hi tunah hian Pathian Lalram a lo ding tawh dawn a, Pathian hian van atangin rawn tum thlaiin leilungah hian hnathawh tum ta a nih chu. Vawinia van kai tum zawng zawng te pawh kha a chhuk thlak vek a. He lei thar van tharah hian Lalpan min buatsaih a tum a ni. Heng hi vawinia chuan a pawimawh dawn chiah a ni tih te kha kan hriat a ngai a. Lal Isua'n tlang chunga thusawiinaah pawh khan thuhnuai rawl tak te chuan eng a thawn lei hian la rochun dawn sia te a ni kha. Lei rochun tur a nih miau avangin vawinia hianin he leilung hi Pathian hianin a ram fate kutah hian a dah a ni tih hi kan chian ngaiin ka hria a. Chuvang chuan vawinia Ram hi Lalpan a thian thianghlim tan ta mek a, a buatsaih ta mek a, vawiina thuthlung fate pawh hi kan in en chian a ngai ve ta. Pathian Lalram a dingtute chuan vawiinah hianin ah kan danglam bik ngam tur a ni. Hun ruk ram ang mai a duh duh a tal mai mai ni lovin ah Pathian Lalram a ding tak tak ah Pathianin thawhlehna tlanga hun te chuanin vawiinah hian kan danglam ngam tur a ni. Kan nunah pawh hianin engkim mai hi ih kan dinchhuahpui ngam tur a ni tih hi ka sawi ngam a ni. Chumi a nih loh chuan vawinia hianin a helai khawngaihna hun ruk a tling tawh lo ram a khami ram kha kan la zak ze nih chuanin eh kan tla dawn tho tho. Chuvang chuan a ken kep a ken kawp thei tawh loh avangin vawinia pawh hian A khawngaihna i ria a period chu a lo tawp hnai a lo tawp chho ta mek a, chuvang chuan thaw lehna han tih hian kan man thiam lo a tam tak hi chuan huna kan thaw loh chuan hun hi kan hai dawn. I awmna ngai a i awm reng chuan e min an thaw khalh vek ang che. Chuvang chuan he thaw lehna tlang erawh chu hun te rual a pian a ni mai. Hun hi kan hun hi Pathian a nih avangin huna kan pian loh chuan Thaw hi kan hai dawn a ni. Ka ngai rengah khanin zawhte thing lawn ang mai a, pawh thlak dawn atang tlat, pawh chho dawn atang tlat ang hian kan awm mai mai ang tih chu hlauhawm khawp mai. Hunah hian kan har a ngai ta a nih chu. Chuvang chuan thaw lehna tlang nun tak taka hi Pa Lalram, Pathian lalna ram, vawinia hian Pathian hian a fate a Lalramah min buatsaih dawn alawm. Chumi nun chu lo awm vawinia hianin leilungah hian Pathian fate hian tih tur kan nei ve a ni. Chuvang chuan Fapa Pathianin aiawl leilunga rawn tir chu a Pathianin a ding lamah a thut tir tawh. Chuvang chuan keini vawinia hianin leilunga aiawl turin a pahnihna hi vawiinah min buatsaih mek a ni tih te pawh hi kan sawi thain ka hria a. Chuvang chuan he hun vawinia kan hman chho mekah te pawh hian kan ram te pawh hian ngaihtuah teh u. A rorelna tha, rorelna dik ti a, vawinia pawh hian mahnia pawh vana pa haw lang kal khawm a, a mithiam rual te amara chu ngaihna tak tak hian hre lo a ni. Rorelna tha chuan nia rorelna dik chu an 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 duh ve a ni. Mara chu vawinia rorelna dik, rorelna tha kan neihna tur chuan e a thar hlak engkim mai hi a ngai a ni. Sakhaw thar, hnam thar thaw lehna tlang atang lo chuan e rorelna dik hi kan keng dawn lo hrim hrim. A ngai ringawt atang hi chuan e chawm bawk a haw bawk ram khal a ni tlat alawm. Duamna pek tam a kai inring, pek tlem a kai lo inring mai ram kha a nih avangin vawiina chu chu khawngaihna area chu a tawp tawh si avangin he pa Lalram tak tak Pathian Lalram. A fate lo din chhuahna tura leilunga aiawh a buatsaih turte kan nih avangin vawinia hian kan ram pawh hi Lalpan a singsa mek a, ram rorelna pawh hi vawinia hei kumin ta phei chu kan inthlang dawn. November thla inthlang tur kan ni a, General Election kan nei dawn. Tunah pawh hian kan ramah hian social media, social media in khawih vek a inhre vek ang. Sorkar lo kal tawh te an tha lo e, an fel lo e ka tihna a ni lo. Amaherawh chu mipui hian chen duhna thinlung hi a awm tawh tlat a ni. Chu chu eng nge kan tih chuan vawinia state kan nih atangin kum 40 kan lo hmang zo tawh. Chuta tanga rorelna ah chuan vawinia hian Congress leh mnf hian ro an inrel chhawk char char a ni. An tih tur chu an ti tawh a ni. An thei bak hi chu mipui pawn an phut tawh lo. Amaherawh chu vawinia chuan hun thar a rawn her chhuak dawn. Lalmite an rawn au chhuak tawh dawn. Chuvang chuan Lalpan he ramah hian tunge lal tura ruat kan ngaihtuah ngun te pawh ngaiin ka ring a. A then chuan vawinia hian kalphung thar te an rawn ti a, kalphung thar te an rawn zuar a, thil tam tak engkim mai hi chungah te pawh chuan keimahni ah hian decision kan siam thiam a ngai a ni. Chuvang chuan he ram hi Lalpan a rama awm turin min buatsaih miau si a, a leilung hi vawinia hian Lalpan malsawm a tum tawh si a, Chu a malsawm tlak a kan nun hi a ngai a, vawiina kan chhe vel khawchhak lam han hawi chho ila, Buddhist ho tamna hmun phai zawl a ni a, helam hi han hawi thla ila, Muslim phai zawl a ni a, sawlam chuan phei ta ila Hindu ram phai zawl vek a ni. Tlang ram chu keini chauh hi kan ni tlat. Chumi chu kan nih avangin vawiina hian Lalpa hian min dah dan hi a dang a ni tih te pawhin kan hriat a ngai a, chuvang chuan kan ram hi ka ngaihtuah thin a. A, a mawl a mawl ang hi pawh hian han ngaihtuah ila, kan ram budget te hi a tam a nia aw. UT kan nih lai khan nuai nga leh tih vel kha kan budget a nia, khalaia kan budget ah khanin mipui khanin damdawi inah i va inentir chuan damdawi kha thlawnin i la mai a ni. Arpul hri a lo leng a, arpul Jackson chuan lo kal a thlawn a ni mai, uipul hri khatiang khan a thlawn vek a ni. Tunah chuan e, Vaibelthe 10,000 leh 4,000 hi kan budget a ni. Kum 20 22 a 23 a ni thum atanga ni li March thla thleng hi kan budget chu Vaibelthe 10,000 leh 4,000 a 10,000 a kha e kan budget a a 4,000 kha puk a ni. Chutiang chu nia mahse vawinia chutianga pawisa tam chu a sorkar hnathawk leh inrelbawl nan 80% hi a kal fai vek a ni. Mipui chanvo chu 30% chauh hi a nih avangin chuvang chuan development ngaihna a awm tawh lo. Development pawh an ti dawn sela an lo la ei re duh zel bawk si a. Chuvang chuan kan ram hi kal ngaihna a hre tawh lo a, sorkar hnathawk te pawhin hlawh lak hleih theih loh hun te pawh hi an nei chho mek tan ta a ni. Chuvang chuan kan budget a tam tehlul nen a central sponsor ni se a tam em em a, a vawiin hian dikna hi hmun a chang tawh lo a ni. Chuvang chuan kan rorelna khawl te pawh hi Lalpa hian a rawn sawi mek dawn a ni. Chuvang chuan a kumin April thla khan Assembly ah kan lut a, Speaker kan hmu a, chutah chuan a Lalpa miten helai hi eh tih thianghlim a ngai a ni, then thianghlim a ngai a ni tiin a Speaker khan dan chuan sakhaw thil tihah chuanin eh a thei lo asin mawle a tia, mahse Estheri number in kan ding ang kan tia, tichuan eh Speaker kan ngen a, Speaker khanin Esthera number Esthera number a indin dawn chuanin chu chu ah kei chuan ka ngam lo ve tia Assembly a hawng ta tichuan tawngtai rualna kan nei a, Pathian hnenah kan hlan thianghlim thuthlungin kan Assembly Hall pawh chang tawh. Lalpa mite rorelna, rorelna tha, rorelna dik a lo thlenna turin a Assembly Hall pawh mi duham te, mi pamham ten he hmun hian chan tawh lohna tur tiin Pathian hnenah kan hlan vek tawh. Pu Edena'n tawtawrawt a ham a, Beram Paki, khatiang khan hun kan lo khawih daih tawh. Thuthlung bawmin a kan Assembly chhung a lut daih tawh. Chuvang chuan Lalpa'n a sil tlat tawh, Lalpa Thlarau Thianghlim a veng tlat tawh. Chuvang chuan sum tam a a inleitlin mai mai, minority kan ti ang vel mai mai a, khatianga tun hma kan nun ang kha thei dawn tlat tawh lo. Chuvang chuan mi tha te an lo pen chhuak ang a, thalai rual, thalai khawvel a ni angin. Chungte pawh chu vawinia hian e thuthlung fate pawh hi kan awm mai mai thei tawh lo a nih hi. Chuvang chuan ram chu Lalpa ta a ni a, chu chu ram chu Lalpa ta a ni angin Lalpa miten ram hi kan khawih ve ngai tawh a ni. Chuvang chuan kan sorkar dik lohna a awm a nih pawn RTI hmang pawn kan zawt ngam tur a ni. Langtlang sorkar sorkarin a ti a, chuvang chuan RTI te pawh hi kan sawi lawk ang a, Right to Information a nia, a sorkar dik taka a kal theihna turin a dik lo te chu RTI hmanga zawhna kha question a siam theih ta. Chu chu Department SPIO in an chhang tur a ni. An chhang duh lo a nih chuan second appeal kan theh lut ang a, Khami SPIO officer khan cheng 2000 leh 500 hlawh atanga cut tur a ni. Chutiang te chu a nih avangin vawinia hian khang hun zawng zawnga kha vawinia Pathian thu hi e a rau tawh lo. Nun thu a nih tawh avangin kan nun hi engkimah hian a dik tur a ni. Mite tana intawn tlak kan danglam bik ngam tur a ni dawn lo mi vawinia hian danglam ngam chuang si lova thuthlung sawi sawi hi pawl chhuak atanga chhuah leh daih hi a ngai tawh. Pawl chhuakah chuan e a buai tawk chiah kan chhuah leh chiah khan a lo fel thlap tawh mai ni. Chumi nun zawka chu vawinia hianin keimahni hian hling awm tawh lo. Setana pawh kan rap bet ngam tawh lo awm. Sualin keimahni a hna nei tawh lo. Chumi nun chu nia avangin vawinia hianin Lalpa hian a ram hi then thianghlim a duh tawh a, vawinia kan chheh vel te a insual tir mek a nih hi. Khu Juda te ngei pawh khu tunah hian an buai nasa em em mai a ni. Chuvang chuan khawvel kan ngaihtuah chuan e Ukraine leh Russia te pawh hi an la buai dawn chauh a ni. Chutiang chu a nih avang khawvel kalkawng kan han en in kan khawvel hun hi han ngaihtuah hian e Muan nan tih leh a aimah khanin harsatna thim thuah nih a lo thleng chho mek a nih hi. Chuvang chuan kan zawlnei te thusawi kha tam takin zawlnei te kan paih a ti rawh u. Amaherawh chu kan zawlnei te kha e Lalpa mi ruat a Pastor te Evangelist ten an sawi ngam loh zawlnei te kal tanga Pathianin puang rawh a tia puang ngam an ni zawlnei te hi. Chuvang chuan zawlnei te hi paih mai mai chi a ni lo. Zawlnei te kal tang lo chuan Lalpan engmah a ti lo. Chuvang chuan Pu Saikhuma chuan engtin a sawi kha, Khawchhak lam atangin hnam kawlh taksa khua pawh nei lo te an lo kal ang a, in ui in ar in nula te an rawn pawng sual bawrh bawrh ang a, lo hlau sin hnam la chhuak tur a ni a ti. Pastor Chhawra hnenah engtin a tih, Khawchhak diarkhim leh khawthlang diarkhim hnuaiah Zoram chu a lo tawlh lut a, tichuan a ramthar luahtute chu khawvar arsi ang phar an ni a ti. Chawngkhupa hnenah engtin a lo sawi ve leh? Khawchhak lam atangin leivang lam dapin a zawng hmai sen an lo kal dawn a, in thil ken lai pawn chhuhsak duh ang chu a ti a nih kha. Chu chu tunge khawchhak lamah hian kan tih chuan khawvelin a target ber chu China ho khi an ni tlat. Chuvang chuan tunah China hian khawvel hi economic ah hian a rahbeh tuma nasa takin tan a la a, tunah hian ralthuam hmangin a nasa takin tunah hian khawvel hi hneh tumin a a buaipui mek a ni. Chutiang te chuan avangin Pathian ruat zel a ni tih hi kan hria. Democracy hi e khawngaihna area a nia aw. He hun ruk ram kan tih khawngaihna area a nih avangin democracy chu a tawp a ngai. Chuvang chuan a democracy lo Pathian lalna tak tak a keini te pawh kan pi kan pu te hun lai atang khan lal nei hnam kan thlan lal an ni reng reng lo. Pathianin lal te ruat a lalin ro an rel mai a ni. Chuvang chuan lal rorelna hnuaiah khan e Khua leh tui kha an fel fai, sual pawh an awm ngam lo, zu rui pawh an awm ngam lo. Chutiang khawp chuan rorelna tha an keng a ni. Chuvang chuan democracy ram hi a tawp ang a, Pathian lalna, king, king lalna ram tur tak tak, Pathian mite lalna tur kha a lo thleng dawn a ni tih te kha vawiin niah hian a kan sawi tel duh a nih chu. Chuvang chuan engkim mai he hun ruat zelah a kan din a ngai a, zawlnei tam tak te an lo kal thin a, Ezekiel-a khan zawlnei mahni thinlung mei puangtu Lalpan a ti hi a ka ti lo heng hi khawram si hal ang chauh an ni tih a sawi te kha a thleng dik zel dawn a, zawlnei tak an awm a, a dik lo an awm dawn heng te pawh hi kan hriat thiam a ngai. Chuvang chuan keimahni ah hian Pathian hian enge ti tura min tih? Ti tura min tih chu huaisen taka kan tih ngam pawh ngai a ni. Vawinia hian ka ngaihtuah thin a, thuthlung mite hi kan van nei hle a ni. Zirna te, thiamna te atang chuan he thuthlung hi kan la hauh lo ang. Amaherawh chu Pathian Thlarau Thianghlimin. min bia a, chu min biakna atang chuan ti tura min ti a, tichuan keimahnia lehkha tui a ziak ni lo, lungphek a ziak ni lo, thinlung phek a thlarau a ziak zawk chuan thu min rawn pe a, chu chu kan sawi chhuak mai a ni. Chuvang chuan keini thuthlung mite hi vawinia hian ka ti thin a, pastor pawh kan awm lo, upa pawh kan awm lo, amaherawhchu serh leh sang chu kan khawih thei vek. Chung lam chhuak, chung lam atanga ordain kan ni tlat. Amaherawhchu thiamna te, finna te khatianga a lehkha zirna atang erawh chuan title chu kan nei lo. Amaherawhchu kan title chu pa atangin title hi kan nei a, kan ti thei a ni tih hi a chiang tlat a ni. Chuvang chuan vawinia hian he hun kan hman chho mekah hian pa leh Fapa inneihna ram chuvang chuan tunah pawh hian Pi Nghaki leh Rintea thuthlunga inneih an ni a, pa thuthlung tak tak inneihna a ni. Vawinia hian khawngaihna area kan tih Zentel Tram-a kan la ham tal a nih chuan kan tlak ni thleng tho tho dawn. Chuvang chuan kan hum tur dik tak hi hum mai ila. Vawn tur dik tak hi vuan mai ila, a vawn tur ni lo va vuan tal a vuan tha duh tak tak chuang si lo hi kan tam lutuk a. Chuvang chuan Lal chhungkaw hlaiin khawngaihna ni biakin dawn chuan lei thian unau ten tap a tih hi a va han dik em tih hi e kei chuan ka chiang a ni. Chuvang chuan vawinia pawh hian he hun kan hman chho mekah pawh hian Pathian Lalram a lo thleng dawn. Chu a Lalramah chuan enge Pathian in a thleng? Leilung hi malsawm a tum a, chu a malsawmah chuan leilungah pawhin ro kan la rel dawn alawm le. Lalmiten ro an rel anga kan lei hnuai hausakna te, a chunglam hausakna te zawng zawng hi Lalmiten an la hai chhuak dawn alawm. Chuti ni lova vawiinah chuan India sorkar hianin a kan oil lampang te lei a verh nasa lutuk tawh pakhat mah hmu lo a ni. E, amaherawhchu satellite atanga an han thlir chuan a tam si a kan ramah hian a oil ringawt pawh tam a, lungal thei ni se lunglei lamah tam em em a, khatiang han gas ni se tam em em. Maherawh chuan a han verh thin a, an hmu thei lo. Maherawh chu kan zawl nei te khan a Babulon sala in tan chhung chuan in la hmu lovang an tih kha. Chu chu a nih avangin vawiinah chuan he Babulon salata kan chhuah theihna tur chuan vawiinah Lalpan kan chhehvel kan unaute a rawn beng harh mek a nih hi. Heng hi ben harh phawt an ngai lo. Vawiinah Vairengte atanga tawngkawlawng ringawt hi kan ram a ni tlat lo. Greater Mizoram vawiinah hianin Lalpan kan pi leh pute lo pek a kha. Tunah chuan zau tak Pu Malsawm Kawlnian Greater Mizoram a rawn tih te kha kan nuihzat mai mai a, tunah hian a takin a leilung a rawn inplin chhuak a, a ram neitu ten kan sawi hauh lovin hei hi kan ram a ni, Zofate luah chin an rawn ti tawh a ni. Bangladesh ah pawh Sihlet tlangdung khung New Longkawr, Old Longkawr kan tih zawng zawng te pawh khu Mizo te ram a ni, Mizo fate awmna ram a ni an ti a, Burma ram pawh than tlang khitah a. Len tlang thlengin a khing zawng zawng run lui kan tih zawng zawng te pawh khi kan ram a ni an rawn ti tawh a ni. A ram neitu a awp te khan vawinia chuan an rawn sawi ve tan ta. He ram atang ringawt chuan kan sawi thei lo. Mi ram state te ni a, a international boundary te ni. Marawh chu a ram neitu te Lalpan a rawn beng harh tan ta an ram sorkar hmangin. Heng hi a Pathian thu hliah hliah a ni. A rau hliah hliah a ni chu. Bing bilet vak vak a khuang a kan thiam paina te a se vun nena lam vak te a bawng vun nena lam vak pawh hi kan ti rei ta deuh a tia a kha kha tha tho a ni kan lam zel tho ang amaherawh chu heng zawng zawngah hian nun thu a pawimawh a chu nun atang chuan he ram hi Lalpan a a mite kutah dah a tum a leilung hi ka nu tih khawp hian i hmangaih ve ang u tih te kha a kan sawi ve duh a ni chu Lalpan malsawm rawh se.